Ole clear tu te zawa in chibai kanan bu le veka cheu tun tuma chuan hey Bollywood film star zinga film chanthiam mai ba ka le khabuziak tu chuba ka designer lar tak ni bok mel thatak pian te po nal ve thokhat tak ti mai tiang o train kalkhana I chanchin toy fel deuh hlekin I kan han tar lang le don ani kumsang khazakwa samkwa panga atanga Bollywood film lama intat lutran train kalkhana hi kumsang khazakwa samsari pathum December ni somni pakwa a Bombay ya apianga actress ani mai pi alama kan soitak angkham le khabuziak tular tak ani ama saberatan kumsang khazakwa samkwa panga khan romantic action film barsat a inlana Bobby Deol nen hemitum hian an changdun ani heminu atang hian film sang achang chhota zela tisang kumsang ni pakhata crime comedy film a inlan le in chumi nu dewa tang chuan are tawang wanga hetia film lama are wang lai hian anu naw anu te I zulzuin interior design lam alu chil tareng ani Mumbai Crawford Bazaar Achianu Manchanda inen interior design door the white window an honga hemi awang hian ele decor international design award andong hialani andor hon hi antifuin miin an bor nasale niang huang anzau bela Mumbai dor dang hon belle in chutiang chuan ma an la zuya le khabuzia lama kan soitak angkhan thuak asor binga kumsang ni som panga khan non fiction le khabu Mrs Funny Bones ti aziaka ko pitam tak asal nge ani hele khabu hi anthral chu atanga karlova bestseller number 2 ani ngalder ani le khabu hi pathum lai aziaka ale khabuzia te hral kal tak vek ni an ni hloma kumsang ni som pariata ale khabuzia pajamas are forgiving ti chu Juggernaut Books Delhi in apaplisa September sang ni som pariata tlangzar ani hele khabu po hi mi inan leina sa hle niang highest selling female author in India tepo ani hialani kumsang ni som pariata vek Oxford University thu soitur te som tepo alo hloto tisan train kalkhana hi thu le hla tunlai tong takin akut akal ani che kangchu DNA le The Times of India chanchin bu columnist thatak ani nge bok ani country thup angin train kalkhana hi anu Dimpul Kapadia le apa Rajesh Khanna hi film star ani mai ba ka politician ani train kal le apa hi an birthday ai nang chia December ni somni pakwa an piang ve ani train kalkhana ipu anu pa hi sumdong hausatak mai chuni bai Kapadia ani anu Dimpul Kapadia hi Gujarati ani apa Rajesh Khanna ero chu Punjabi Amritsar pum chuak ni in tunma railways lama contractor na thok thin ani thung ani thatu te tangpoin rethei vak lo harsate siam lo te po ani in alang ani lem chanthiam le in chei na thanthiam em mai costume designer lar tak mi ngai san ron em mai sample Kapadia hi train kalkhana I nute ani boka maktak main chungkwa hotu ber pakhat omna in chung kan tiang chia hiam train kalkhana hi akho save ngai lova tisan train kalkhana hiam New Era High School Panchgani lekha azir thina Mumbai University nuai Narji Monji College of Commerce and Economics Vilpar atangin thiamna alhen chuak le ani charter accountant lam lu chilin thei to pa be han tuma
entrance te pawh an exam takna a maro chu a chhung te norna awang zawkin a lem chan khawvel a luh chilh ta zawk ani tichuan film lama a carrier erawh hi chu sawi tam vak ngai lovin kan hre theuh awm e film lama hming a chher mai piah lama public place a mipui hma a perform lam pawh hi a duai lo hle a Shah Alam Outdoor Stadium Malaysia a kumsanga zikua somkua pakua August thla khan a Wisdom Foursome concert a mipui hma a in lana concert ati phui sui hle ani Shah Rukh Khan te Salman Khan te Rani Mukherjee te nen in kopin Magnificent Five concert England a an buat saya twinkle khanai hi concert na tel to na chuan hemi concert hi hlawtling berte zinga mi ani tichuan hemi kumvek sangkha zikua somkua pakua hian Miss Femina India a jacha hi atang bok ani company lian tak tak Modova te Coca-Cola te Micromax Mobile te pawh in an brand ambassador atan an lo hmang to a tin magazine lar tak Filmfare magazine photo session nei tumin a pasal lo ni ta Akshay Kumar nen hian anin tonga tichuan ani nen hian sang ni le pakhat kham anin nei ta nge ani anau pai lai hian map lem CAD mangin a practice fo thina fa pahnih a nei to a tichuan a pasal Akshay Kumar hian kawng hrang hrangin thil chi hrang hranga anupui twinkle khana hi apui bawm na sa hle thin ani sangni pakua khan American Weekly chanchin bular tak People magazine chuan the fourth best dressed celebrity in India Lisa atel bok kumsang ni som pali khan alaizon nu nen apa in chu cheng vaibel che somriat panga in an hrala sang ni som pali atangin social network chi khat tunhma dewa Twitter an ti thin X account a en kolta ani tichuan thiamna sang zawk zirbel tumin sang ni som ni pahnih khan London apana Goldsmiths University of London atangin a master degree chu distinction azuk pass le ani tichuan tuna hian a pasal le fa tenen Juhu Mumbai a hi an cheng mek ani tichuan heng baka hian a chanchin tang tam tak film lama abikin aron larna ber iti mayang Bollywood film lam te pawh hi soitur tam tak chu a awmna a tultak le remchang danga te pawh khan la soimei dawn nia tun tan chuan khati zawng kha ni ri phot se ngai thla tu zawng zawng te in zawai chunga lawm thu kan han soi ani